August ni 30 2025, Lalpa Pathianin zingah dam taka min kai thovin min hruai thleng leh ta a, ni thar kan la hmuh ngai reng reng loh min hmuh tir leh ta. A van lawmawm thin tak em! Lalpa hnenah thinlung leh tih tak zetin lawmthu i sawi thar theuh ang u aw. Chutichuan a thu thianghlim te i lo ngaithla leh ila, thufing te bung 11, chang 21 atanga chang 31 thleng zovin inthurual mah sela mi suaksual te chu hrem lovin an chhuak lo vang a, mi fel thlah te erawh chu chhanchhuahin an awm ang. Hmeichhe hmeltha ngaihruat thiamna nei lo chu vawk hnara rangkachak khang vuah ang a ni. Mi fel duhthusam chu thil tha chauh a ni a, mi suaksual hmachhuan erawh chu thinurna a ni. Semdarh chu pun leh zualna a ni a, mamawh tawka liam kawmpui chu tlak ranna a ni. Mi thil phal nunna chu tih thavin a awm a, tui leih thintu chuan mahni pawh a inleih a ni. Buh kawmpuitu chu Mi in an chhia an lawh ang a, a zuartu lu chungah erawh chuan malsawmna a awm ang. Thahnem ngai taka thatna zawngtu chuan duhsakna a zawng a ni a, pawi khawih tur zawngtu erawh chu ama chungah a thleng ang. A sum ring mi chu a vuai ang a, mi fel erawh chu hnim angin a duh ang. Mahni chhungkua tibuaitu chuan thli a ro chung ang a, mi a chu Mi thinlung fing chhiahhlawhah a awm ang. Mi fel rah chu nunna thing a ni a, mi fing chuan mi rilru a hneh thin. Ngaiteh, mi fel mah leiah hian thungrulh an nih chuan mi suaksual leh thil tisualtu chu eng ang taka nasa leh zual ni ang maw? Thufing tih takah a rilin a va fing thin em ve aw. Kan rinna nunah, kan nitin nunah sawtna pakhat tal kan neih theih nan Lalpan a tharin mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.